mi hausa tonto Francis Bartekatsu construction company lian tak nei tu ani a fapa pani Philip le Alexander tenein fanu pakhat Stella nei boka Monaco a khosamekin an unau thum chuan engna ma thuan nei lova an pa ro sum manganungin zilngai lo fa ti taka an kholo hlom hle Alexander chu school akal that chle a class lan bo te chu achingin me chechi sang amut pui kwal vel mai thina tin an me cheni chun Stella po chu apa puisan in chuan a bazar huwa reng boka na thok te le an chia lo te chunga chuan aswal thei hle ani chuti lain Philip ala chuan idea ani chethein apa company ti tur tuk sagani te chu ti thadu lovin alo party san heu mai thina tu khatpo apa office a chuan idea hole a thlak deuh nen chuan ron lut lolin apa ti ngai na shelo lutuk chu a indom tlok maya annu berin aboral san to awang chuan afa te chu hau adu boxi lo nen idea a thlak deuh po chu alo ngai tu chunjom tur thua shil ta rengota ma se a thian pa le a tho pui ni bok feruso chuan engma ze velem lo chuan Philippa idea a thlak lutuk chu nuiza thlak ati zok hial thuwa soitlang mi a chuta Philippa po chu apa in company a deliver tur thil ken tirina chhuatir zui a chwa nuwa ferusio an Francis chu afa telaka anem lutuka wang chuan hawin thuro na pezuya annu boral na chu chuan lama man zel chi ani to lo thule kumsom panga liam ta dai ani awangin afa te po puitling vek an ni to a an mo phurna theu sha tira independent taka annun chau angai to thuwa shil zui nirevak lawaliam le nu chuan Stella birthday lom turin an mention lian taka chuan thian te an ron kal khoma abel pa thatsia le lak lo ve bok Kevin a chuan nula te hne na chuan aram nei chungchang te chu asoi vel chiama la mangin Stella chu a mangai zia a shilvel mol boka chuti lain Stella la chu in tura du khopa omlo maya wang chuan in chunga lutin an chia lo te chu an kum shep mayani chuti lai tak chuan a mel shiat lui mathaya sa chu catering service hathok ani boka wang chuan arun luta mathaya sa chu tlangwal freng ve tak mai ne in chumeni po chuan Stella in anui siam thei chan chu zankha a catering ti sak tur ani wang chawani thu soi chua chu a she velem lo chuti lain Francis chu afanu birthday party azom ve ma in ina a office a chuan annu thalak lui chubia in aril ruha na te chu asoi chuaka engthil te shep nge te diklo nei tia engthil te shep nge te diklo anei tia ain zo lai tak chuan an in enkol tu nu Margaret chuan a depress wanga chutianga ngai tu chu ani thuaron shila chumin hu chuan lungoi vaklo deuh chungin party chu awazom ve tani Pona chuan Stella belpa Kevin chuan waiter chu champagne bottle hum tirin golf ball nen chuan a chin honatuma mase a bottle pum chu fuin a ke chwai maya chuta a thiam lo shim wang ani ti chu pom du lovin waiter von thiam lo wang a chuan a pule daya boina asiam chunjom ta chiam mayani chumi nu chuan Stella nen apa Francis chu afala biak an du thuan shila ti chuan Francis chuan a silai ti fai mol pa chuan an soi du chu soi turina ti a chuta Kevin chuan Stella nupuya neya du thu chu a soi ta ni nima sela Francis chuan a fanutan Kevin chu adu puilo na samaya anung changle ami zedik tak chu mu tlang vek wang ni in mai chan nge ya adu lo thu shil tlang to po chu a shelem lova Kevin chuan Stella rosum bak chu adu tak lo thule ama poisa ni lovin Stella sum chu aman ral sakwat arin thu te chu asoi mi a chu chuan Stella chu adi thin urin apa chu an chunga thutluk na siam tur chuan pa ang taka om ngai lo thua shilet ve si a Kevin anena an in nei na tura po chuan a phal na dil ni lovin an in nei tur thu an thriatir ve mai chawani thua shila chumin nu chuan pona chuakin an in hwal thu chu apuang zui makbok chuti lai tak chuan Francis chu Ferusio anaron kola alorin hlel angein a fapa Philippan anna engma a tholo thule party na nuamalo tolvel mai thu te churon sain a fin fianan a che dan moilo tak video nen lam chuan aron hu tir bokani
Aril ruha na bel cha turin a fapa pakhat zawk Alexander alu na school principal chu Francis ina chuan thin rim takin ran luta Alexander chu anupui lo mutpui awangin tha mai po adu hial thua soyani chutia Francis sabula thil omzia asoi fi alai tak chuan Alexander chu in chunga tangin korpo halo chuan aron chuk chia chia chu mai baga principal fanu le zel alo mutpui po churun chwakin apa amu rwal chuan a hlaukli a principal chuan Francis a hnena chuan a fapa school dangin an hnol zel lai poa khongai na alo lan tir chu a in chir thu soin thinrim takin Alexander a soi satur chuan a ngala chu vele Francis chu a fa ten ril ruha na an thlen zo za ya wang chuan ni khoshelovin atlu thal top mayani damdoi ina aron har chwali chuan abula a chan pa feruso chu alo reng to a revak lo nuwa afa te po churon thlengin an pa dam lo po ngai sak lo chuan thilthuah te a in hialin an inpu ton vela chu chuan Francis ril ruha chuti zwalin alung phu aran pha le na sa hle chuta feruso an Francis afa te chu ha chwa tir veka Francis hnena chuan an nu in afa te chu a chuan a rin le rin lo chu zotin thutam vakero a soi lo thung thlani aliam le nu chuan nikhat chu unau thum lak lo deuh te chuan an pa chu an zong chul maya a chan po an credit card te chu block vek ni in ina an wifi po chu man theilawina om vek wangani a chuti lai tak chuan police ten an in chu silai nen ron hwalin search warrant an nei thu soin car le thilhlu tak te chu an man sak vek maya chuta an pa ber Francis chu a shotgun nen chuan ron lang thutin afa te pathum chu an tlan chiat angai thu shilin a ru kina roi chwaka kongpuyan thlen chuan driver pakha chu silai nen tin chunga lo ti dingin a car chu tlan chiat nan an ruk sak ta daya nima sila an tlan liam hnuwa feruso churon langin driver chu an inrem na angin poisa tam ta ka pe ani an himna lampana an tlan mek lai chuan Francis an afa te chu company in boy na lian ta ka to thule ei ruk na chungchanga account zong ti che theilawa anda vek thu chu a shilfia rin lel bera asha chu feruso ani thule ni engemaw zat lemta khan abik baudai thu a shilbok afa te chu an boy na chin felani ma chuan tu ma bepop lo turina cha a chui chuan ni lo nan an phone chu lak sakin konga apai ngal vek bok reita kan tlan nuwa Marcel chu an thlengta a chu khwa chu mire the deuh ti ho chen na hun ni in alan dan shim po chuan unau thum te chu a hib lo ngal hle maya chuta Francis san an chem na tur mun anau pan la ya an chung ko ina a hrai lu phei chuan oi har sa an ti hle balf then khat chu en po eng theilawa in chunga chuan mai mom ri le bol hluatamin khum pakha chau chu an intro mangai don boka zanri an elai chuan Francis an afa te chu na an tho chewangai tur thuwa shil zui atung zinga chuan daruka afa te chu kai thovin na zong tura an chwa awata ngai thule ani chu police in an mu alo omawangin in lama siam that ngai alo khoi mai tur thuwa soya chu mai ba ka kum tam tak alo enkol tuangin an pa ber chu an enkol let ve a hun to ti te chu a soi zui chuak tura han in siam vel po chu a har sa hle maya tep chu man the ve thoma se atui ron chuak chu man tlak lo khobina bala chu mai ba ka an ek in chuan kong khar po an nei lawa wangin stelai po chu Philippa in thiar lai chuan a in siam pa mol top mai ani Alexander chu in sagna hmuna avakalin na thokte chu awa bevelwa ma se zak map lo chuan an lunch ei lai chu sakin atlan che zui daya na tho adu ani chuan an boss be mai turin an cha zui chute lain stelai chuan apa thu soikalin kholaya mi phone chu man sakin abial pa chu abeshama achung tenen chol mangazin me kanga in soin a phone man sak pa data chu a man zo sak vek nge a alung oi lo hle lelama Philippa po chuan a thian pa a ma zonga idea ho deuh po pompui thin tu chu poisa pu ka vadila ma se chumi tum chuan a thian pa chuan a idea te chu a thla ka ti hle thin thu lo shilin party laya a thu soya ngai thlak sak satlia ave mai thu a soya engma ani lo vele a thian pa chu enga ma ngai lovin pui chu atum lo bur mai ani tlailam dewa chuan tlangwal pahnih chu hlo chaminan hole ringota
chuti lain selai ero chu na mu chuang lo ma se thomnoman to tak tak aron khai ho che umaya chuti anga le the na chan po Philip sana chu au shal wang ni in ei tur le lova chuti ang mai aron le ho chu an thin rim hle maya phubalak nan a thomno le thar de chu a una pa de chuan an ti chiat sak vekani chuti lai tak chuan Margaret le Matthias te chu an ron lang hlol maya stelai ko wang aron kalni in thomno le tawel te chuan ron ken saka Matthias chuan stelai chu a thona restaurant na interview nei turin a som zui Margaret po chuan a kalma in Francis chu poisa alo khol ve chun chuna puyatuma ma se Francis chuan lo hnialin Margaret chu an omna mun tu ma bula soi chuak lo turin a chani atuka stelai chu restaurant a chuan interview vanein an lo bom ve maya ma se a tho tak tak ma in en chin na an nei pui thung tray ken ringot po chu harsa ati in no te chu a thloke phengphung maya ma se phun na saduk lo chuan thok ve zelin dora chol then khate chuan alu an ti hai thin hle maya eitur order tu te dokan po chu a chin chia hlei thei me ulo chuti lain Philip chu job agency a chuan vakalin Clark chuan Philipan experience mo qualification po nei lo chunga senior manager position adu thua soi zo le company car man tur mai ba ka lo sang tak a phut zung te chu makate jok le a chorani ma te chuan lo chu a khasha petrin turat sa in a chan po police lam nen boina an nei mek thu te chu a shil mi mai bok atopa Clark chuan in rem na lo siam puin abe se aya niam dai atho thei tur chu alo ko mua chu bike taxi driver nani in khwalzin le ve wak te phur kwal chu a na berani a ma se chu po chu a thau em wangin atan chuan tho thata har sa hle a khal muan the em wangin a passenger te chuan a driver pui maleka chu an pansan zelani chuti lai chuan Feruso an athian pa Francis chu aru kawa mu in eitur tui nai thatak tak le wine man to tak tak te chu awakena atira Francis chuan lo hnialin afa te tan affair lo tur thu te chu asoi masa zeta ma se relo te nuwa eitur te chu a ele tuam thawani Francis an in chung thom that ngai te thom cha a alo boy ve tur thu asoi chuan Feruso chuan athil te chu afa te tan chawati ani tak tak lo chu azota chuti lai tak chuan in chung lama changa thuaman ria ta wangin silai nen endik turin anvaluta anwa mu chwata kero Alexander chu na zonga chuak lovin dilengin alo mu vel mai ti chu ani a chu vele Francis an Feruso chu chwatir ngalvatin lobster court chu paiwata tuma ma se Alexander chuan aron muman Francis chuan lam siam dan tur de chu angai tu ngal wata lobster chu ama man nge ani thu soin Alexander po chuan alo oive ngal mai bok tlaya chuan stelai le Philip te chuan poisa tlema zong chuan ron hon ve a anpa Francis chuan in man le in chung thom thatna tur alo chen sang ngal chuta an unau pa Alexander chu engma tilavin amuvel mai ti an sha chuan an sum tho chua manga an le e tur te chu an pe ve du lova ma se Alexander po chuan e tur chu pelo to ma se poya ti lo thu soya chuak zui da in thingle thlai ra e thei angu ang te chu a equal vel mai maya chung athil e te chuan a hnuwa akwa ti zutin a omati nuam lo zui hle atuka Francis san Alexander chu in chung thum that puin a chan pual a lo chwa ve thei thu shila chuta Alexanderan apa chu engwanga in chu tun thlenga la thalo nge ani azo chuan Francis chuan alo selin na munani angin shia dreng tur thil tam taka omwangani thu zongena chang restaurant lama chuan selai chu customer nen an inhel boya a chan po chu customer chu pakhir tak mai ni in a itur order a chuan thilthuah angai thil te naw de pakhat an lo tel lo wangani a stelai thin rim lutuk chu chawkalama chuan waang zuin Matthias sabula chuan ban maya du thu te chu asoi hialani nima sela Matthias chuan chu customer che dan chu ahma a sela in waiter dang te atre thin dan che ani thu soin chu tiang treatment adong le chu thin rim wak the ani big lo thu ashila chumi tuma Matthias thu soi chuan selai thin lung chu adek zar mai thil digle diklo te chu a hrethiam ve ta wara
anung chang chu thlak angai ti le in ngai tlom taka om tur ani zia te chu she chhuakin mathaya sapo in stelai a in mu chuak ti a mu chuan alom hle a customer swal tak tak te chunga an ti thin dan chu ko mu zuin chu chum tu chuan customer swal deuh ei tur order a chuan chila chhak tamaya chu chuan stelai chu a thong let ling hle stelai chu rim taka thok zelin na bana chuan chhuat no le thleng sil thleng po in phun noi lovin ati ta zelani zana chuan unau thum te chu zan re izoa tu in nge thleng silang ti in an in hniala chuta anti ti zuizel na chuan philipa chuan ti pal thilthuah in stelai chuan damlo na chikhat anorexia anei thin thu de chu asoi chuak thu ta chu thu chuan Francis chu a thongin engwanga shil shelo le apuina dil lo chunge an ni azot le ta chuta afa ti chuan an tan hun ani ngai lo thu soin ana ringot angai tu awanga an thil ti a chia le a tha engma a hriat sak ngai lo thu te chu an soi ta sia sia stelai mai ba ka drugs kai noya alexandra police in an man tum le philip adam lo dam do ina kar ni chung zet a om tuma po an pa Francis a chuan voi khat ma atlo in angai ven ngai lova nathila japan a om lai po ni ma se anu khat chu a thlo hol le ngal nge nge tur thu te chu an soya Francis a chuan a thiam lo na chu the tho ma se a chapo na awangin ama thiam lo anga pu vek chu adu bik lova motorin room lama alu san zui ta dayani atu ka chuan Philip chu a driver pui malika motorin na chuaka a passenger tu ra chu sak zel awang chuan a thin rim in sum thei to lo chuan sui fel pui atumani atira chuan malika po in lo du bik lovin an in hnial na sang reng hle a ma se in sual mai tum anga an lan lain malika chuan Philipa phekhok bun chu mu in an nge nat zonga in ang ti an red chuan an in chan le ta dai mai lerama Alexandra po chuan tui her na le pipe thalo vel de chu ol sam takena siam tha a chutianga lo thiam verungot po chu apa chuan magati hle engtianga chutiang chu khoi thiam nge ani reng renga zo chuan Alexandra chuan phurzet hian high school an kalaya a thian pa ne na principal tui chepai na pipe le in bual na tui pipe an zom thleng chungchang te chu soin chumi nuwa thlani chung plumbing tutorial a zir chun zom thu te chu a soi bok Monaco lama thung chuan stelai bialpa Kevin a chu stelai best friend nen an lo muduna chunu chuan stelai chu zin ko thong mai mai nia arin lo thu le apa in sum lama buaina lian tak atwa chungchang thu thanga sha te chu soi chuakin a phena in rol nia an soi feruso tlan bo dai thu te chu a soi veka ma se Kevin a chuan rin hlel omati da deutlat mai a chan chu ni ni liam ta maya khan club pakhata feruso a mu wanga ni a engi motak in thup om nge a sha da wangin a ru ka chui chu atumani lelama Francis chuan afa te pathum hne na chuan ngai dam dilin thong le khata nu le pa han ni kop thut mai chu har sa ati hle thu soya an laka an nu dam lo thu an zep chan po an him jok na na ti an ni thu soi chuan stelai chuan apa chu fiam zui zevin afa te chu duatsualte a tak angin angai ti an shat vekar thu te chu soya ma se Francis chuan tuna chuan afa te chu a chuan hle thu soin pona chuan in po tlang takin an ti ti ho ta zelani afa te po chuan mo phurna omzia chu an ri chho zela chu an nun thar chunga ya nei chho zelin rim tak le in ngei tlang takin na an thok ho ta zela stelai chuan an tho na mun chu nuamati in a tho pui te nen po chuan an in kom ngei to hle a chu te lain Philip po chu Malekan driver thazok ani theinan azir tir zelin Malika trainer collection manga chumzon dan te chu an ngai to adun ta zelani kai khat chu Francis an Ferusrowa akola Kevin an ring hleline en thlamek ne a hria thu te chu soin hun engemo chen chu runtlo to rilo turin ati a ma se darkar tampo aliam ma in an omna chu Kevin a chuan run chui chuakin a ina chuan aron in lan hlol mai Kevin a chuan tim na tel ho lovin Ferusrowa an zui ruk thin thu te chu asoya chumai ba ka Francis adot soi a hria chua thule an omna po ron zong mu theita ani thu te chu soi chuan Francis an Kevin a chu ngoi bo tir tumin adu zat poisa pe ka tiama ma se Kevin a chuan chu offer chu hnialin puya du thu chu a soi dai thung chu ri lai tak chuan stelai te unau chuan ron ho ve che a stelai in Kevin a mu chu a hlimin
Kevin at chuan Argentina a in mun chu an chung ko le barul saknan a shal thu asoya chu wangin an in le an account po khoi theya a omle vek to thu te chu a shil zui Francis apo chuan a fa te chu zirtira duwa wanga chu tiang thil ti chu ani ti sha tira du lawa wangin Kevin a dot soi chu a tom pui ve maya ngai ti a sha a Monaco an le tur thu a soi chuan a fa te chu an hlim ngang mai an in an thlen chuan Kevin an stelai hne chuan tuna chuan dal tu om lovin an in nei va thei to thu a shila stelai po chuan hnial lem lo ma se tun tum chu a ruk tak chuan a she ve deu tu ani atuka Francis an Margaret hne chuan a fa te la kan do da soya wang chuan a in thiam lo hle thu le a fanu in Kevin a ang mi pa thalo lu tu ka nei tur chu she omati thu a soi chuaka chuta Margaret chuan lo fuin a fa te bula chuan thudik tak soi turin a chani chu thu chu a thian pa feru so ha soi pui vele a ani po chuan Margaret ngai dan chu lo tom puin a fa te hne na chuan in puang ngei turin a lo ti ve thawa chu wangin Francis a chuan a tlai ma a in puan ngei chu atum ta ni Lelama Kevin apo in Francis chu engtik lai po in ril ruthlak thu thei rengani ti sha in stelai chu shrai chwakin an pahni chawa in kut sui mai chu adu thuwa shila chu ngai dan chu stelai chuan tha ti chi aloma se Kevin an atnuwa alom na hun pui chuan buat sai le thei reng thu soin minatum na sa hle a holan thlen chuan stelai chu apa in ron kolin a chan man ma in Kevin a zok chuan alo chan khal daya Francis an phone chu stelai petura shilom lom lain Kevin a ero chuan stelai bula chuan apa nen thataka in bia angin omvela kola da nuwa stelai bula chuan apa in atel lova an in kut sui tur chu tha ati pui thu a soi da yani chuti lain Francis apo chuan afa pa te pani chu shroin stelai le Kevin ante in nei tur chu dan man nge yatuma Van thak takin an in nei na kai shrai tu deputy mayor chu bengong lo ni in sign manga in biak anga yawangin hun ser chu akalmuang angring hle chu mitrum chuan Stella in Kevin a ming dik tak chu Carlos ha ani ti she chhuakin a thong hle maya Kevin a chuan lam siam ngal vatin apa chu refugee ani awangin a ming thak anga I pha ta ni ena soya in nei na kaltlang pui tura min nge ya tumlai chuan apa le au nau pa te chu an run thleng man hlo mai Francis tan stelai hne na chuan Kevin an asum ba ka du lo thu soin an chung ko le barul sakna na a in munshal anga a soi po chu dot vekani thu a soya an company chuan boina a to tak tak lo thu le an puitlin theina na zirtir na pe ka tum na mai ani thu soin police le driver an mo te po kha aroi vekani thu a soi ta vekani chu vele Stella in Kevin a chu na takina benga ma se an pa thil ti dana chuan an lung oi lawa wangin atuama chuan bedu lovin an kalsan veka thakwa zet aliam nuwa po afa te tu ma chuan ron belovin Marcela a inan luaman chu athonin an ron thon ringot thina ma se chung poisa te chu Francis a chuan khoilovin glass ball a chuan ada thavek zelani Nikhat chu clients nen meeting an nei zoa an holama chuan feruso an kong hailuin Francis chu kong danga a shwai deya Revak lo nuwa an in lui chu thlengin selai birthday ani angin Francis an stelai a pek tur pangpar chu a thian pa feruso a chuan kara chuan lo da sa thlapani afa ti chu an ma ani to ka an lo felin an in enkol thei viau maya Philipale a thian pa maleka te chuan phekhok shala e zongin Alexander chu plumber ani a stelai le mathaya sate chuan an ma ni Pauline restaurant an hongve bok be sei lo taka an pa mel an mut hut chuan boruak chu a thlak ngal veka Francis apo chuan afa te chu an ma ni in anin enkol thei ani ti a mu chuan alom hle a ma se an boruak ati chhevek ani ti a hria thiam ve thawa wangin stelai chu pangpar pe in chhuale maya tuma a chua ma chuan a in chir hle thu chu a shil non le shamani Relo te nuwa afa te chu pona ron tlan chuakin an pa chu an ngai dam thu an shila ti chuan in chunga shwai lutin an chung kwa chuan lim takin stelai birthday chu an dom ho ta ni